ole tu tuma chuan Davida te chung chang kha post toi te a siam le lok ka do ma se a poi mo sia chu wangin kan thlir ho le lok don ani he tu no kan mula hi Davida te in an chen na a fura thala an chen na in ani hei han en mai po hian ange a chung kam moi lo ni lo sela a thalo ani ti chu chiang reng ani chun hemi chung chang a hian Davida te hi mi Hausa tak a mi za kai mi na an tlon ang chi chu ni se tiang hian an ti kher lawang ti khatam taka oma chu an in han mu hian a chiang viau ti lo thei ani lo ani e helai ron soyang hianin David len bon pu te in hi a building in thatak ni ta sela an soi sa hlumangem pachhia te torna hi avadabol thine ret hei Hausa kau ran sang le mi mal tin nuna rimna le muanna thlengro se aron titlut mai hi a om ngoi me ni heti ngang ina a zep thu cheng lowa tu nang la ya phei chuan khosak te har sa to a mihring kanin ang lowa tinga khan a airfield an mani om na te ponia ti khan anei nung lutuk lote khachu an zoom hle ni ti kha ching reng mai ni a le lama tin an ngai to taila pastor quarter rock ani ya ta khan pastor te khachu anol puin an tlon ron don ani ti khachu a chiang ngoi me ne antinan a khotin deuh thua hian ani a pastor bet halo te pastor za lo te I antinan pastor tlon deuh vek hin tlang pui ani a pastor tan te chuanin kan chome thar te kan nei ang te kan fa pe ati khanin kanin phal zau view zel ani chu enge chan kan ti chuan heti ngang in mo David te in anga hian pastor kha chu anom tlat lo ani chu wang chuan kan tlona ti lom lo te kan hlawa amaro chu khatiang ril ru khanin pachhia te ret hei jok te kha kan rap bet shele chuang mi silowa chu tak chu tu na David chunga thil thleng po hi kha abul ti lo the ani lo ve tlat ani chu wangin eng anga re the emo pachhia emo eng anga Hausa emo nei nung po ni se mi chalang tak po lo ni ro se dan kan lek ko a kan hrem na te khatiang mi kan do pe mo engemo kan ti don ani chun rual khai takin thlei nei lovin iti se lang u ti kha kan in ngen lom du ni chu te ngani lo chuan kan ngam zong tu te mo nei lu tuk bik lo pachhia deuh te kan nek chor kan sir chora kan soi sa hlum du hiel ani khati lai kha tu te mo anei nung deuh fair chi lo dik chi lo te khati ang chi an ni na nen po in mil lo te khati ang tam tak te kha chu kan tlon le huama ti khan an dik lo na po enga ma kan ngai le chong lawa soi sa kan nekin kan in tlon siak zok ani khati ri ru kha pe ngam tong u dik chu dikin dik lo chu dik lovin mi Hausa ni emo mi re thaian ni emo dik chu dikin kal sela ni lo chu ni lovin kal ro se ti kha ngai to chian nan mang tlang thau turin kan in so mania he tuna pastor te po tam takiran dem lui maya chu a chan chin te thil thlen dan David nu ina aron soi chua khan dem ti lo the ani lo ve tla tani a chan chu an soi sa hlum don tak ngial mai ka pu khonga in min ngai dam ro ka fa pa hi thi don ani anang chu ni ngai dam chuanin engkim ma fel thei lom tiang en lom chung po khan ngai dam du mi lowa khawang khan pastor kha soi lo thei soi tel lo thei ani lo ve tla tani chuni chin kan soi ang khan heng thian ho pathum po hianin enge David ate khanei nung tak khosa thei tak mi za kai tak ni se tiang hianin an chhir chok lowanga an se sa hlum hiel lowang ti kha chu mi mol berpon kan hriat thiam ari nomani chumi wang chon dik lo chu dik lovin kal mei ro se ti kha I hret theu tong u